Kan tunlai boruak han thlir chuan number four Hawngzali 40 chungchang hi Mizoram angah chuanin thu lar ber pawr a ni awm e tunlai boruak angah bik chuan hemi chungchang hi tlem azawng rawn sawi zau leh deuh kan duh a. Kan luh thuih hmain Pu Hriata chhangte ina hemi number four drugs chungchang anga comment tawi te nei hi kan en zuai ang. Tunah pawh hei social media hmanni pakhat Burma lam atang rawn comment ah chuan aw in duh em alawm. Burma lam atang rawn comment la maw? Drugs rawn kal number four kha in duh hem huam he em hlawm alawm ti. Mizo chu a market a tam lutuk a. Aw. Burma lam atanga drugs rawn kal in duh em alawm. Aw. Hemi ah hian ka sawi duh ve pakhat angah chuan sumdawnna reng reng angah chuanin demand a awm anga supply a awm tur a ni. Business a nih chu business line bik angah chuan ih eng sumdawnna pawh a ni ang demand a san na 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 chuan supply a tam thin. Khatiang tho khanin Number four chungchangah pawh hian demand a sang hle ni tur a nia Mizoram angah hianin. Hetah keimah bikah chuan a details a chip chiar zawng zawng khanin ka va hria a ni lo a. Ka hmelhriat pakhat hianin damdawi a ti ve thin a ni. Chu chu naupang te a ni a, tleirawl te kan te te tanga ka kawm ve thin a ni a. Tunah chuan home khawi emaw home angah tiang khanin ruihhlo avangin a tang mek a. Naute tia ka kawm ve thin ang kha a nih avang khanin duhsak tak khan keimah pawhin ka fuih ve thin a. A ti ru thin tih kan hriat takah khanin thil te hi ka zawt ve thin a, engtin nge a thawh a, engtin nge awm tih te khanin keimah pawh ka zawt thin a, ani chuan tiang khanin tha deuhin a sawi mai a, amaherawh chu ti tawh lo tur khan vawi tam tak ka fuih thin a ni. Vawi tangin nge i khatiang ang number four drugs tihna tur kha i neih thin a tih khanin ka zawt a, supplier pakhat hi hmelhriat ka nei a, ani khan a thlawn hian min pe thin a tih khanin zaman lek lek te I tiang khan a pawisa nei ang ang kha a lo pe thin ni ngei tur a ni. A chiang chuan ka sawi lo a, ka thianpa min hrilh dan ka rawn share ve leh mai chauh a ni a. Khatiang ang khanin a supplier pakhat khan customer a siam nge chu ka hre lo a, tiang khan a thlawn deuh thaw khanin number four kha a lo pe thin ni ngei tur a ni. Tichuan a hnu khan a addict ta a, tichuan ruk ruk thleng khanin pawi a khawih ta a, hetah tuna ka in ngei pawh hi A him tawh bik lo ni, vawi thum vel chu taxi takin min luh chhuah sak ve tawh a, a pawi ka ti em em a, hetiang thil a thleng tih te kha. Chuvang chuanin mi tam tak hi chuanin aw hemi a hriat a sawi ang hian kan en lawk ang. An sawi dan phei chuanin Burma lam atanga rawn lut hra tak tak ho phei chuan man lo ten a free in an tih tir phawt a, vawi hnih vawi thum an tih hnuah an addict a, loh theih lovin pawisa ruk emaw nu leh pa te vau emaw a ngai ta a ni. Aw, Tiang khanin vawi hnih vawi thum a thlawh ni an tih tir a, a nawmna khan hria an addict a, an thisen a, an mamawh tir ngawih ngawih a. Tichuan khami hnuah khan a thlawhna be duh tawh si lo khan an lei tir ta thin a ni. Aw, mi tam tak tuna i supplier tam tak te pawh an ni ang, kei phei chuanin ka hre zui lo a, hetiang lampangah chuan ka inhnamhnawih lo hrim hrim a. I, amaherawh chu ka hriatna atangin hetiang hian ka video ah ka knowledge ang te ka rawn share ve a ni mai a. Khating ang khan kan supplier te khanin emaw hemi damdawi i ruihhlo hmanga sumdawng mi tam tak te hianin veng chhung thalai naupang zawk te khatiang ang khanin hei i mi hman tak tak an awm a, khatiang ruihhlo duh ve si pawisa nei si lo rui chak khatiang mi tam tak an awm a, khatiang ho hnen angah khan a thlawnin khatiang khan vawi hnih vawi thum an han pek tak si ang kha chuanin A nawmna, a addictive na zawng zawng kha tianga an han tem tir hnuah khanin a thlawhna supply reng duh lo khan tiang khanin an lei tir ta thin ni kha a market an zawnna pakhat niin ka hria a, keimahna ka ngaihtuahna atanga rawn lut anga chuan tichuan khatiang anga a nawmna hre tawh na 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 chang na na pawisa nei bawk si lo ih khatiang anga an han tem tawh tak ang khan an nghei hlei thei tawh si lo an thisen ah an chak tawh si khatiang hmang khanin ruk ruk te pawi khawihna Ih khatiang ang nu leh pa te thleng khan chhungkua buaina thlen phah a. Thalai tam tak naupang zawk te ruihhlo kawngah number four anga thisen ah khatianga an han tem chin tawh khanin chhuah leh hi harsa em em a, tichuan chu mai piah lamah ka cousin pawh hi ih khatiang anga hetiang number four avanga nunna hial lo chan tawh a ni a, tlang deuhin sawi mai ila khatiang khan nunna hial a lo chan tawh a, a pawi em em a, ih hemi number four a sumdawng te hi mi tam tak tana chhungkaw tam tak tibuaitu mai piah lamah a titu ten an nun an chan phah vek theihna khawp ang thil rapthlak em em kha a ni a, hetah an mihring mihrinna pawh hre zo lo anga safarna khatiang a ruk ruk pawisak tilo damdawi chak tawh lutuk khatiang anga anmahni ti chi ai vek thei thil ram tana thil pawi em em a ni a, he sumdawnna hi a tawp theih nan emaw A ram chhunga hetiang anga a hluah loh nan kan thuneitute lam te pawh hian theihtawpin hma han la sela tih kha keimah mimal duh dan pawh a ni a, a pawi em em a ni. A ti tawh te ho reng reng te pawh hian nghei an duh an chak ve ngawih ngawih thin. College kan kal lai pakhat pawn chanchin pa kan share leh mai mai cheu nga, kan kan college kalpui pakhat hi. Hetiang anga addict hi a nia. A titi tam berah pawh nghei a duh thu, nghei a tum thu, a fight thu tiang kha ih kan hriat tam ber pawh a nia. Amaherawhchu chu a nghei thei chuang lo reng reng. Treatment te an la a, khatiang ang khan a tawpah chuan a ngaiah bawk a lut leh a. Khatiang ti tawh ho te reng reng pawh hian nun tha an nei hlei thei lo a, tha taka han nun a, an nun insiam that a, han piang thar pawh tum mahse an hun pum khan hemi damdawi nghei tum hianin an bei tawh thin a ni. Engtin an zu te leh ruihhlo dang te chu tuhran a nia. Number four damdawi drugs lampang hrim hrim hi chu thisenah a nia. Thisenah addict a nih tawh chuanin aw nghei chhuah leh hi harsa em em a. Hemi sal tanna hi a rapthlak em em a. Hetah pawisak engmah neih lohna khawp khatiang anga a chhe ber thleng khanin a thlenpui thin a ni. Chuvang chuanin tuna a ti tawh te pawn nghei tum ila, theihtawp chhuah ila, nghei theih loh hi awm tak tak lo ni. Kan tum tak tak a nih chuanin a theih lutuk, nghei dan chance te pawh a awm lutuk ang. Tuna mi tam tak i testimony tang pawn a nghei thei a ni. Amaherawhchu thil awlsam a ni lo a, hemi nghei chhuahsan leh hi awlsam a ni lo. Chuvang chuan a la ti lo te pawn tih loh nan hmang ila, inzir nan hmang ila, aw hemi sal tanna buaiah hianin tang lo ila, chuvang chuanin thil tha inzir ila ti lo ngam law law ila, aw tiang kha thil tha ber a ni. Ka tem chin anga nakinah ka nghei leh em em tih khan rah tha a chhuah ngai lo a, chuvang chuan a ai nasa zawk a. Edikna ka tiang kha a thlen pah thin. Zawng hi khawi tanga rawn kal nge ni ta ang tih chungchang Pu Hriata Changteina a sawina tawi te hi kan en ho leh lawk ang. Mizorama kan crime za sawmriat deuh tawh hi drugs related vek a ti. Pawisa ruk, inthah, maw mi inva luh, rape thlengin khang kha drugs abuse na drugs addict ho chet dan ni ta ni ti. Tin chu drugs a chu Burma atang rawn kal vek ni ta ni. I drugs avanga harsatna kan tawh kan ramah pawh kan ram chhung ngei pawh za 80 hi chu harsatna kan tawh chi hrang hrang i a ni a. Tichuan hetiang zawng zawng hi Burma atanga rawn lut vek a ni tiin a sawi a. Aw i kan hre vek a drugs addict mi tam tak an awm a an chet dan thin tam tak te pawh kan hria a ruk ruk i pawisa lo hetah Tualthah thleng te pawn a ni ang khatiang zawng zawng chu details in ka hre lo le. Ih amaherawh chu hetiang kan harsatna lian tam zawk ruk ruk pawisa ruk tiang chi te mi in rawk ih leh hetiang ang buaina dan ina a phal lo ngai che thin mi tam tak hi drugs addict ho thil tih dan thin a ni deuh tlangpui a, a chhan chu thisen ah a ni ta. Thisen an addict tawh chuan damdawi an chak tawh chuan an suffer a, an tuar zo lo khanin anmahnia mi pangai an nihna kha theihnghilh khan tiang khanin rapthlak tak khan an chet phah ta thin a nih kha. Chuvang chuan a pawi em em a, engtiang chiah a tam nge hi danina a record theih chinah an man ve tawh tih kan en hauh lawk ang. Kum 2024 chhung khan Excise Department hian Heroin Number four hi kg 46 point paruk pariat zet an man a, Kum 2025 ah April ni 13 thlengin kg 16 an man tawh. Hei hian he sorkarin a ruihhlo dona kawnga. Aw, kan excise lampang te pawh an inthuam chak tha zel a, thil tha zel a ni a, thil tha zawk zel hetah hma kan sawn theihna an danglamna khawvel thil thleng a zir hianin kan ramah pawh ti hian danglamna a tha zawngin A thleng ve zel a ni. A hlawm a lian tham man pawh a nei nual a, April ni thum 2024 khan hawng 440 kg nga leh gram 427 chu Falkland ah man a ni a, Lalnunmawia, Tripura lam mi leh Lalchawiliana Khampat, Myanmar te man an ni a. Thubuai siamsak an ni. January ni 24 2025 khan heroin hawng 440 vek hi chhungte Champhai District ah man a lo ni tawh bawk. Gilbert Lalnunhlima, Bairabi leh Lalawmpuia Zemabawk Beraw te man tel niin thubuai siamsak an ni. Excise Department ringawt pawh hian zpm a sorkar hnu hian heroin hi a hlawm lian a man a nei tawh thin a. Hengte hi dan angin Department in thuchhuah siamin mipuiah an puang zar a, Court lama rorel zui turin thubuai siamsak an ni a, hetiang hian chak takin hma an la chhunzawm zel bawk a, mzp zpm Thalai Headquarters chuan kan chhuang takzet a ni. Engtin nge kan thuneitute kan excise lampang te hian hma an lak zel ang a, hetiang zawng zawng i dik taka rorelna a chhuah theih nan emaw, ruihhlo a lo rem deuh theih nan emaw, hetiang engtin nge i hma an lak zel ang kan excise lampang te pawh tian an inthuam chak ve zel a. Aw, hmalam kan pan ve zel a, a tha zawngin kan ram pawh thil tha a lo thlen zel beisei ang aw. Heroin hi a hlawm lianin an lo man fo tawh a, kum 2024 March ah khan kg nga leh gram 394 zet chu man niin he thilah hian V Lalramchhuanmawia Vengthar Champhai man a ni. November 2024 khan a hlawma heroin man lian ber pawl kg riat leh gram 58. Hawng 664 zet man niin Tlangsam khawmi pathum Lalrohluna Fanai, Lalrohnuna Fanai, Tlanghmingthangi leh H Lalmuanzuala te man tel an ni. Mizoram Police hmalakna in March ni 15, 2025 a heroin kg li leh gram 722 hawng 440 kaihhnawihah Henry Lalbiak zinga chhundeng Dinthar leh a thawhpui Laltluang zela man an ni hi lawmawm kan ti a. Zpm Thalai Headquarters chuan kan Police te huai tak leh chak taka an chetna hi kan chhuang hle a ni. Mizo thalaite thihna tur ruihhlo a sumdawng duhtute hi ram leh hnam hmelma an niin kan dem tak zet a. He mi kawnga Mizo thalaite chet chhuahna hi zpm Thalai Headquarters chuan a thlawp tlat a ni. Aw, tun tum thalai chet dang kha kan thlawp tlat a. Amaherawhchu tun tum kan video bikah hian ka sawi duh angah chuan hemi video ka siamna chhan pakhat angah pawh number four hemi drugs chungchang hian kan ram chhung angah engtiang chiahin nge ih Kua lo hreuh tawh tih chungchang mipui ten kan hriatthiam theih nana hetiang anga review rawn nei ka ni a. Aw, tuna report a lan dan atang khan Pu Henry-a chauh ni lo pawh a hlawm lian a hman kha tikhan an lo nei nual a. Tiang khawp hianin kan ram chhungah hianin a lo hluar a. Tichuan tuna an man chin kha chuan man chin a nia. Man loh tam tak a awm dawn bawk a ni tih kha a chiang em em a. Tun ngeiah pawh hian man loh tam tak kha tian kan ram chhungah sumdawnna a rukin an la kalpui dawn a ih tih kha a chiang reng a. Chutih rual erawh chuan hetiang khawp hianin min chim hneh em em a thalai te hi Hetah tira kan hmuh tawh ang khanin business a ni emaw engkim angah hian ih a market a awm chhung chuan supply a awm dawn a, ih thil zawng zawngah pawh ni market a awm chuan demand a awm chuan supply a awm thin ang tho khanin hetiang khawp hianin kan ram chhungah a hluar a, enge information dik tak hemi a zung kaih zawng zawng ten in han man chhuak ta vek ni ila ih report hi engtiang chiah in nge a nasa tang tih te pawh hriat a chak awm em em a, amaherawhchu. Tun tum kan hriat theih chin angah chuan kan exercise lampang te pawh an inthuam chak zel a, hetiang ruihhlo do kawngah hianin hma kan sawn zel anga kan ram chhung angah pawh thalai te pawh hianin ruihhlo lama lut lo hian aw number four anga te lut lo hian ih thil tangkai ah rilru pe ila aw hmasawn kan ngai a ni tih hi hre thar leh ila chuan tuna thil thleng zawng zawng te hi inzir nan hmang ila hetiang khawp hianin report ah pawh man te pawh a lo tam tawh a. Ih Hawngzali 40 aia tam te pawh man a lo awm tawh a, chuti nih si chuanin engtiang chiah nasa hi nge kan ramah hianin number four hian hmun a lo chan tawh a, engtiang chiahin nge a nasat tih hi enge i ngaihdan comment lamah khan i lo sawi ve dawn nia aw.